thil tu te in sawen siu pei le kule wina kan zir hawa kan en tu chu AI manga a thalak ti chet ta nya gallery in kalu tanga download in kalu tanga hi tiang hian tengin kan ti che don ni kan zir don ani uluk de ni lo enanga chuan e ro i lo ti ve don ni o thoi te ngan zirang ma sepera chuan iphone a khan Google ti khan zong la ta chi a hian Google ti kha om kha Google ti kha omanga hi tai ni lo tang iphone han lo zonga ten omanga a search na hian Google Studio ti ai chuang Studio ti ai chuanga tin lo omanga ma saper hin ta Google AI Studio ti ni ai mi pani lo tanga ngak lo nga tin lo omanga hi kan en chim don ya he tai ngan lo tanga ta ko na zela hian vilam sir dot pathumin thai thla kan ni lo tanga ti chuanin helai mi hi metanga tin lo omanga in thai thla anga ti chuanin hei izongang VEO ti izongai lu tanga ti chuanin tinglam sir pathuma ni lu tanga ti chuanin 9.16 ai lu tang ti khania ek sanga ti chuanin he tani lu tang o ta ko na zona hian hei ta hian i lu tanga video vasel ka ngai tlen lo omanga upload image i thanga nimin lama as pakhat kan ron ento kha hei tengi kan tit che don ani nimin lama ang kalo da to siam dan nga chuwang chuan in lo va enanga he time in lo lu le don ya ti chuanin hemi a hian Google account pakhatin a video som kha a free ni ti hritur som chau a free o ti chuan i tu i mu to ga chuan i metanga tin lo omanga ta hian thili tai pang let ta 3D photo movie ti i chuang i chu to no kan heta hian ai va thonang arrow chung ai no ai ta hian i va thonanga tin nga kang video hi signal te achi ta wangin a siam zung zung thei alo ni han ngak ve hret mai don nia ngak ve hret thin mai don nia oi khat kan tela signal te achi hian video sim thei lo thina kami kha in lo hre don nia in tin ngak ngok mai don nia video rei lo nan ka pak sa wang ti hian hai om ta hei han ani lan lo han lo tila hi ni na a che thei ta he lain a play na om ta kan play lo kan hei ka chei mo mo ri ti chun he lain a download na oma a te a hian download anga ti khan download so ta back chu kanga gallery kan lo tanga lai download te ai no mi hi kan en la chinang chei moi khop mai kha
anal khop mai kami te khani e thalak ti che tam chu signal a chet kan nga ve deuh angai ti kha in lo hre don nia ole khati zong kha voina kan video nei thi chu an nei e ka lo me